ole tunrum video a chuan thil hmuh chua bengwar thlak tak tak te kan tar lang ve le don ani Bigfoot luru Canada rama hmuh chua American YouTuber le wildlife presenter Nathaniel Peterson hian Canadian ram hnuaya Bigfoot luru hmuh chu anga ain soi tum hian mitin mai chu a thong tak zet atira video hi Facebook a post masabera mishing luru ang lo tak a hmuh thua soya an hnung lama tang hian a hriat theiang chu Nathaniel hian video hi YouTube a upload le ta a title a Bigfoot luru Canada rama hmuh chu te na ziak ane he Bigfoot luru hi chira hian alwin phuma ti chuan korte bulloka grasa chuna da ta chumi hnu chuan luru hi mi hmasa te luru tin a soi chun zum le ane hei hi atak nge lem nangman thutluk na isia mai donia dinosaur nunglai British Columbia lakfu Ive Bison Canadian sangman tu chuan he thil danglam takhi British Columbia tunhai lok khan alafua amhinga living dinosaur damlai tin ago ane he nung chasrol takhi fit som le injinga sei niin pound zaruk somruka rit ani bok amhing living dinosaur ani na chanchu Jurassic hun layami ani to wang ane tinchu baka he nung charapom takhi kumzate andam thei heti anchu azalen ma hian papani chuan anin fiam pui masa a ti chuan tuya hian an chua le ta ane Red octopus Canadian sangman tu te chuan he octopus sen lian tak he British Columbia an man fu hlau maya an man na hi kai kuang man na dai ani thong a tentacles te hi hanen te le sangman tu te chuan ti vak ngai na an hriat lo wangin atopa tifin riata chuan an chole ta top mai ane octopus sen hi amoi te meu mai mase aturi ala hlea ase cheni vai chuan kar khat ai rei na itur thei ane snakes mating rule in polkhom Narcissa rulebook hi provincial wildlife management area ni in Manitoba Canada ane he book hi garter rule engemazat classica an chen na mun ane ni puilai chuan anin poldan pa ngai chu a thleng thina rule nu pakhathi mating ball siam torin rule pa za in an hual thin ane thil phur om deuh mai pakhat chu rule hi kenkana khoi kwal vel chu phal ane lau thon na tur aum lova a chan chu garter rule te hian turan pai lova an ha te reuh te po hian Ivun po kha ati bil thei lo bok methane bubbles he pearl ang tak bubble vur chunga tang hi hanen te le thlasika chuan Abraham dila hi chuan khovo zong hi an hiam hle thina vur chu dil chunglanga chuan in siamin methane bubble chu atan tir ta thin ane he methane bubble i mu mek lai hi methane gas lo chuwa wanga in siam ania dilmonga bacteria thil nung thi to tanga in siam chuan methane tam tak chu siamin hei hian bubble chu asiama chunglama hian an ron chhota ane mithen khat phei chuan in ti hlim nan manan tuma chunglama te chuan en chin nan mei te chu anti al train utrok nung lai thi anga kan soizok takhe chu wood frogs ania Canada a classic tlanchia santuma hlatak kal theilo te hi ania ti chuan dam khu chu nan thil dang chu antita a chu vurin a met khongta ane classic alo thenin dam khu chuak tur chuan an beidong man trep anti sena hian khongvek theilo na chu an taksa hian siam chuak theya hei hi glucose le glycogen atanga in siam ane hei hian ice crystal in siam theina tur le thina tur laka aveng bok ti hian thlasari don chu an khong ta thin ane an taksa hian an ti tur tam tak chu a thut tira hei wang hian dam kho chu nan chakna an mamo tam lo pha thla eng mozat ril tram tak chungin an dam thei ane dil pakhat maktak mai chu
he deal Okanagan Valley British Columbia Canada mi a hian polka dot ang tak thil kual chu hmu tur a awm classic le nipui lain tui dang tenen chuan ai nang veka nima sela nipui chu a han lum zual tak tak chuan tui chu tui huwa changin deal chim chin chu atin hiam ta a he thil bial lian tak rong eng apol le a hring te chu deal mong atang chuan aron lang ta chen ane he deal rong moi tak hi ain siam na chan hi chu mineral tam tak aum wang ania chungzinga chuan calcium sodium sulfate le magnesium sulfate te tuya hian a om wang ane he hmuna hian Okanagan a cheng te tan hian tharau lam thila poimo na deuh mai aneya helai hmun hi mi tam tak ten kum tam tak an lo tlo na chan chu damna thil ti theina neyanga an ngai wang ane helo po hi indo pui pakhat na lai khan he deal hi ti kang ania minerals te chu silai mu siam nan man ane chuti lain mi then khatin minerals hi spa lama manatan an la vele bok the Smoking Hills hi Canada East Coast a Cape Bathurst a auma hetlang hi kumsang tel chu ti hian alo khuto ane explorer te chuan an rindanin tlang kang lam thilin hetlang hi akhuk tir anian ring ma se hei lo chau po hi soifi na dang ala hetlang rong sang sang in pol hi akan na chan chu hydrocarbons ama hian aum wang ane tlang hian puithu na lam thil nen ingkung kai na aneya mi puite chuan tharau su le ramhoi te chu hetlanga hian an kang anti chubaka medial kho puiti te pon an soibok khovel puma khwal jin te chu hetlang motor hian an kal thin ane nam sang sanga satel te hian poimo na an nei thina a chan chu nung chafing chemuang le do thei tak an ni wang ane Japanese ten an lo chin than towa an rindana chuan satel hi thi theilo na hadam taka minom tir tuanga an ngaya damfira simbulanga ngai ania hei hi longmi te ta na pathian chu ane satel hi Japanese people tenun phunga chuan thilpoimo tak mai ania hei wang hian aniang chu he nung chelian tak po hi an mu chu chan an rampum pui makte a hlo hle he nung chalian tak khi kumtam tak chung khungbo alo ni to alan danin putar pakhat chu athin achung te chuan he satel lian tak khi an basement a chuan an hmuwa ma se engwanga da sang nge ni ti ero hriatani lo ani chuan he hi manlaya nung zamang to prehistoric species kumak ta duai liam ta asia lo cheng to ani ring ve em i hmuang hian he species hi satel species dang te ain alien zok fe ti chu a hriata kan hriat thei china chuan khovela ama chau hi a chun ane ole tuntumatan chuan khati zong khani ye